Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar thiar tu silal ngai zuali chen khat na Bung som ni paruk na ngula chu man mo takin kholam pan chuan akal hlok maya aril ruwa thil tam taklutin an khotlang walu lo la du tu te chu tu te nge an ni ang ti in angai to a khwang jang ho chu lo lang ma saber ni ma se an chunga kutlek ngam khopin an omaring si lo lu sei ho han mo bungot donin an zaw pui nei na lam le lu sei ho ram chu an in hlat na samai boxi ril rubai deuh tak chung chuan akal zela leng len hun vela chuan an khwa a thleng ta a khwa alu vele chuan an upa do zamanga te in lam apan ngal wanga upa do zamanga te in ava thlen chuan thil thleng tur shelok sa ang shimin an upa te chuan lo kim thap maya pasal cha chona po alo thu ve boka ngula mel an han mu chuan an lo phok sha hlom maya midang tu ma an tong ma in pasal cha chona chuan ngula kha ipte puinen enge ngai tua alo ti a ngula chuan tholwam hlom chung hian tui khur venga pural chinga fapa zarwa lakha pumphir ngo chung muala bung hnuaya khan thisa in kan hmu a thattu te na lupo an la nga lani a han ti a chutiang thu an han sha ta ka chuan an upa te chu tong mai na chang po shelo hian an ngoi chap maya pasal cha zona bok chuan ngula zarwala ani chiang amo aron tile a ngula chuan zarwala ani ngei thule an khopa ho chen khatin arwang an lo nga thu an shil boka engki ma shil nu chuan upa do zamanga chuan cheile tu poi nge kan soitak rala hnai ani reng mai kan tlang wal lo thata alu lo la tu te chu tu po ni sela kan zu a hau tur ani lo aron ti chuak phong maya upadang ho thin rim po chuan an ha changan thial bapa thil dang an soi tam ma chuan pasal cha chona chuan ngula nangpo in lama zu khowat la zanria te I ei nuwa zolbuk lama lo chhowatang che a han ti a ngula chu a chuak zui nga la ngula a chhuah nu chuan upashang vunga chuan kan tlangwa lo that du khopa min lo hotu an om renga nyang mo tu phiang sen chuan nge lo that ni angle khwang jang ho bok hi an ni ka ringa ni aron ti bal maya ma se pasal cha chona chuan khwang jang ho chu an ni ka ring chia lawani kan zaw pui lam hi paiti ho ram ne na in hnai viau maya tin kan u naw par bung khwa ti ram rilam ani boka paiti ho hi an ni ka ring ma zo ki a han ti a upashang vunga chuan kan tlang walten han zui sela a shiat mayang chu tu te po lo ni se kan zu a hau tur ani lawang phuba kan langei tur ani aron ti ve boka pasal cha chona chuan tuna chuan keipo kadam thato viau maya kan tlang au tirin zolbuk lama tlangwal ti kal khom tirila ka hovin zarwala thattu te chu kan chuyanga tlangwal dangin ruang chu khwa a lo hon pui se ti ina ngai danan soya upa ho po chuan tha lo ti tlangin tlang au chu an tir chuak ta ngala lungthulian upa ho chuan an khotlang wal fe hong lo that mai tu chu tunge an ni ang ti rin thiam har sa an ti em ani ngula po an upa te ina chwa san hnu khan an in lama akal ngala ina zuk thlen chuan apale zamwanga chu ina an lo oma in chunga lu vele chuan zamwanga chuan nangla hi ho ma na chang po shelo che nula rim na a thut na tha kan sang to nang alo ti ngala apa po chuan ngula midang aya hong tlai bik ni reng zong a thak mai du amlu tuk tura ni love alo ti ve boka chuti lai chuan an khotlang al chuan thilpoi mo soi tur om awangin tlangwa zong zolbuk lama kalvek tur aron ti lau maya chu vele zamwanga chuan tun ang zana eng thilpoi mo nge omang le alo ti vata ngula chuan zarwala tha ani chung chang chu an soi zara a soi zo chuan na pa chuan ral kut twar lawa kan omna po arei to asin le tu te thil ti nge moni reng don ni ngula nang po cho te bar sok la
zolbuk lama chuan kal ro u a han ti a ngula po chuan man mo deuh taka chaw egin a kham hnu chuan zolbuk lampanin an kal ta ngala zolbuk an han thlen chuan tlangwal dang po an lo thleng kim thokhat viau maya pasal tha chona chu zolbuk lai taka lo dingin thu alo soimol mola lungthulian tlangwal ten zarwa la tha ani thu le alu la ka ni thu an han shat chuan an thinarim hle maya phubalak chak na hlirin an khathial ome pasal tha chona chu tongchhun zom zelin zarwa la thu that tu te chu ama le tlangwal dang somthum velin an zui tur thu le midang zongero khwa lo veng him tura an lo om angai thu an soya a soizo hnu chuan wal upa sang loi chuan ole tuna chuan zarwala ruang zon turin kan kalanga kan pasal tha chona khan ama zui tura adu deuh te khathang chuak sela midang zongero in khwa hi kan lo veng thungang a han ti a pasal tha chona chuan tlangwal somthum chu an thlang chuaka ngula le zamwanga po thlanji nga chuan telin tlangwal tamjok zarwala ruang la tura an kal chwa rual chuan an in lama in siam turin an hove thunga an ina zukthlen chuan ngula pa chuan ngula zarwala thattu te chu in zui do nemni alo ti vata ngula chuan o pasal chachona hawin tlangwal somthum velin kan zui do na ni midang zongi ro khwa an lo omang a han ti a apa chuan wafim khur le ang che o kan mel ma te chu eng ang mi po ni se kan tong pong ngam ngot turani lo film khur takle ngai to na film tak mangin kan bei turani tlan chia ta chul chang po tlan mop mop mai tur ma se chan te chan na ni ro thi thleng po chan ngam turani a han ti a ngula po chuan apa thu soi chungun takina ngai thla a in siam zo hnu chuan zolbuk lama a thian te fin turin akal ta ngala leng hon ar khwan ma shet chuan ngula te chu zaw pui lampanin an in zui chuak dia dia zarwala thi na awang chuan an ril ru ana in an thingjim hlom hle maya kalkonga po chuan an tong tlem hlom viau mai akha to ka an thinrim thu an aw chwa pui bak chu engdang ma an soi lawa fe ko nga chuan kal zelin zanlai ar khwan hun vela chuan zarwala an tha na mun chu an zuk thleng thlave a an khotlang wal upa sang loi hawa lokal masa te chuan zarwala chu ponduma tuam hian lang chunga an lo zal to a ngulate an zuk thlen thak chuan wal upa sang loi chuan pasal tha chona hne chona film khur takin o keini po in thei to pin khwa kan lo veng ve ange alo ti a chona chuan ni e thei ang to ka film khur chu kan tumange keini zongmin ron ngai to su ula khomi puite ven him kha poimo berani ni rei lo te chung chu khwa lo chwa san ri lo ula tha ange a han ti a ti chuan wal upa sang loi le a ho te chuan zarwala ruang chu an zon hong ta a zarwala ruang zon tu te an ho hnu chuan ngula te chuan zarwala lo that tu an ral te chet vel na hnu ma chu an han en kwal thuaka sun lama ro surin le ti hnon ve ka wang chuan an kira na te chu alang fi a hle maya chuta pasal tha chona chuan zan ina chuan kan zui lo mayanga nakluk jing warchia na kan don nia zan thila chuan inti pal po a ole zawlama kan riak lut mai don nia aron ti a ti chuan zawlama riak turin an kal le ta ngala zawan valu chuan thlam in hnai te pathuma hian an in sem dara ngula le zamwanga chu pasal tha chona hawin thlam pakhata tlangwal chen khatne nan om hova mutna turan siam zo chuan ngula chuan pachon tu te thil ti nge ni a irin le paite hawan ni mai lawang mo ti in han zo ta chona chuan tuna chuan hanrin zon turpo ka shelo fe a kan zawaron che tur hi chuan paite hawan rin om bera par bung khwa tela kan unaw te vek an ni awangin hetiang thil hi an ti hi arin om si lova naktuk lama an hnu kan han chuyanga engki ma chiang tura nga yang tuna chuan imuri photang u aron ti a ti chuan a tuk lama an hmabak ngai to neu chungin an muhil ta a khowarlam ar khwan rual vel chuan ngulate chu an tho sap sapa kalkonga an cham hnem tur
so tlem te an han chuma sumi hnu chuan zaruala thi na hmun lampanin an kal ta nga la an va thlen phei chuan khwa po avar chan to a pasal tha chona chuan helai tang hian kan chui chananga kan mel ma te hi engkhwa a po lut sila chumi khwa chu kan hal nge turani lungthulian khopoi khoi a poizia kan zirtir nga lang a han ti bap papa a soi zo hnu chuan an mel ma te hnu chu an han chui chan ta a an ral te chuan an hniak chu thupan tum lem lo ni om takani thui fe an chui hnu po chuan tlem han chui boi ngai reng om lova an hnu chui chu vào shu la zil chuan kal tha in zaw mong lama pu vut tai te thlama chuan an chui lut ta hlol mai le pasal tha chuna chuan makti mel tak mai hian hei hi pu vut tai te thlama ni lom ni a han ti a tlangwal pakhat chuan ni e ma se pu vut te chuan bu an tu zo dai to a nimin lama po an fe lo aron ti a chuna chuan alan dan chuan nimin lama ro sur kha kan miten ho chuan he thlama hian an nga khan phot ani don hi chumi hnuwa po an la let le boka an langam pa em zuya a han ti le a chona bok chuan an kalna lam om tur han zong ngal te u ati le a an han zon sap no chuan thlang lam panga changa vawlam an pan na ni om tak chu an muta a ti chuan vawlama chuan an chui lut zuya so mazet an mel ma te hnu hlo hau lova an chui zel hnu chuan an mel ma te hniak chu par bung ram lama alu tatlat mai le pasal cha chona makti lu tuk chuan par bung kholama an kalamo aron ti chuak lol maya ngul chuan par bung ram chunga lutin min bu man tum po ani theyasin par bung khwa thleng po an kal mai theyani aron ti ve a chona chuan thil om ang tak chu ania lom par bung lama kal photin an kholama an kir le ani nge angle a han ti le a chona bok chuan man mo takini zui to ang u nu kan hlo palange an ti zuya ti chuan par bung ram lama chuan an lut le ta zela thui takan chui hnu chuan an mel ma te hniak chuan par bung kholam chu apan ngil ta char maya par bung khwa an hnai viau to hnu phei chuan khonhwaya ni to lovin kong ru pa ngai an zo tatlat maya pasal tha chona chuan makati tul maya anaw te han ti din pa chuan hei kan mel ma te hian kong pa ngai an zo zel ani a tlai lam ni tlak ma in par bung khwa chu kan lut man nge yanga kan mi te hi khwa a an lut anga alan chuan keile ngula hi an kholal beturin kan kalanga khwa an hel ani ero chuan khwa a lut lovin kan zel don nia a han ti a ti chuan par bung kholam pan chuan an kal le zela pasal cha chona soi ange chuan tlai lam ni tlak ma shet thian par bung khwa chu an hnai to hle maya ma se akhomi ramkal mel mu tur ero omlo khwa an hnai tak viau hnu chuan mishing hnu ma atam dewa wangin an hnu chui chu an hlo ti a ma se kholam pana kalzel an rina wangin an kal ngai nan kal reng thawa chutia an kal zel hnu chuan par bung kho ko chua an chuang kai ta hlol mai le ko chua selu phana chuan mishing lu la tharlam tak mai hi alo in tar wang maya asamin a maya khu nuat awang chuan a mela lang theilawa ngula chuan ko chua molbung pakhat chu la in selu phana lubung sam chu an hol son chia mai chule chu lubung chu tu dang ni lovin an khotlang wal zarwala lu ngei mai chu alo ni a ngula makti lu tuk chuan zarwala lu ani hi ati chuak lol maya ma se midang an ngoi thapa wang chuan ngula bok chuan pachon hei zarwala nge yani a han ti le a chuta chona chuan kashia ti lek hian ron changa ngula chuan hmol chu pain pasal cha chona te lam chu an hoya chuta athil mu zet zong athil mu to zonga mu shom berani nge yang le pasal cha chona chu mitui parol kyang chung hian parbung kholam hoin alouding ran maya tlangwal dang ho po chungui ngai hian an loading kun ngal hlom maya chutia an din ngoi chap lai chuan pasal cha chona chuan zoi sap hian unaw kan indawanga mo avarap thak don vele a hanti sapa parbung khwa hi mar nam ho nen ho chen na tho ani awangin
lung thulian tlangwal ho chuan an khaw tlangwal zarwala par bung hovin an lo that mai chu oi har sa an ti em ani par bung khaw kot chua chuan ngula te chu shil hai angreng tak chuan an ding ngoi chap maya an shwai tu ber pasal cha chona mar nam in lung rual na ngai poimo em tu le ril runa in ading ngoi reng boka chutia din reng ringot chu a chaber lo ti sia in ngula chuan pachon engtin nge kan ti don zarwala lu hi la in kan hong mai don em ni ti in an zota pasal cha chona chu an ngoi wanga ngula lam hoi pa chuan kan pahni in khwa hian kan han lu tanga parbung lal tlang zakhuma kan han bedon ani aron ti ban char maya pasal cha chona bok chuan a hote hna chuan tuna hian ngula nen khwa a kan han lu tanga zarwala hi parbung khotlang wal ho tha ani che em ti kan han zo tanga midang zong a khomi ten an mu mai thailo na tur hmuna in lo biru anga leng len ar khwan thlenga kan lo la let lovani chuan kan kholama in hong wanganga kan upa te kianga thil omzia zong hi shilin parbung khorun tur hian in local don nia a han ti dap maya chona chuan soi chun zom zelin kan lo let le lawani chuan zarwala chu parbung kho ho tha nge ani ti fiana ani ang a han ti le a soi zo chuan tlangwal pakhat chuan zarwala lu hi kan la ngal donem alo ti chona chuan tuna khan la thla ula uluk takin to mang cheu khwa in thlen pui nge turani ti in alo changa tlangwal te chuan zarwala chu la thangalin uluk takin an tuam ta chumi hnu chuan ngula le pasal tha chona chu parbung kho chung lama an kal ta ngala midang zongero khodaya ngo hnuaya an lo biru thungani ngula le pasal tha chona chu parbung kholama chuan an kal zela pasal cha chona achong du vak lo awang chuan an in bimang lo thunga khwa an han lu don che pa chuan an hnunglama tang hian silai alo puak dur maya ngula le pasal cha chona chu an bok phek ngal thor maya silai lo rik na lam chu an hoi ngal ve an han en chian nak chuan tlangwal panga ve lai mai hian silai nan lo tin reng to mai le ngula te tan han be ngai na a om to si lawa ngoi hle in an ding chuak le taringota chuti rual chuan an chaklam le thanglama tang te chuan parbung tlangwal te an lo chuak no zui le ngala chuta pasal cha chona chuan ral kan ni love lung thulian lama in unaw te kan ni hi a han ti a soi zo rual de uthol chuan an hnunglama tang hian chona unaw chu kan la ni meu mo helaya in local chan po kan share lovin ring em ni aron ti chona chu ale hoya parbung pasal cha lunzamanga aloudinga lunzamang engwanga kan khotlang wal kharon that mai nge inni ati ngala lunzamanga chuan chu zong kan lalina shil thayang che in mel mu thwai kan lo be se reng to aron ti le ti chuan parbung tlangwal te chuan ngula te chu an silai ken te lak sakin an kholal hne na thlen tur chuan an shwai ta ngala parbung kholal in an han thlen chuan lal tlang zakhu ma chuan chapau tak mai hian pasal cha chon hoi tlura kanin mu lo na porei ta emo kha chala fapa po ilo kai shwai rengani mo enge in du aka khwa ate in local ve tak mial ni alo ti chona chuan a chan om lawa kan tlangwal ilo tha awanga local kan ni engwanga lo that ngot nge ini an ti parbung lal chuan chona mar nam in lung rual na kha isoi chin ti ro lal pakhat nuaya kho khata in sui khom te kha lu sei hovin kan lu arama tanga min chwa po kha ila sherengang ti ro aron ti chona chuan sha engkim kha nimin maya thil thleng ang maya chiangin kala shevekani ma se chu chuan kan tlangwal in tha chan ala ti fia lavani a han ti lal chuan chona kala soi zo hleinem lu sei ho khan ro pui taka kan lo opto rama tangin min pe chhuaka kan ram la let le tura na sataka kan in buat sai lain nangni chuan lu sei ho nen remna in lo siama mo
tuna chuan kalal na hnuaia Hmar nam peng om zong te hian phatsan tu a kan ngai to cheuani a han ti le a chona chuan tlang zakhum lu sei ho nen remna kan siam reng lo an ma ni hne chhuah dan kong dapin kan phi cheng zo ka sin engma ise thiam lovani an ti piap maya par bunglal chuan thinrim hmel fe hian khatin mi ko ve amo lal kani hi kadu chuan zan ina hian inun na kalak sak thei che achin lu sei ho nen in remna kan siam love ti amo kholian lal van puila labiak thattu mini zin fawani lom ni anti vele piap maya chona chuan tuna chuan kan do hne rual an ni hleinem an chaklo na lai ka hria tangai ani alo ti vata tlang zakhu ma chuan kan do lovani po in an ma ni ne na in rem na siam puya chulna a om love kan si puite khwa leisen khwangzang hawin an run tuma phuba in valak po in lu sei ho wangin in that chimit vek lawani kha khwangzang tlangwal in man tam takte tlan na po lu sei ho wang bokin in tolani lom ni tuna chuan an tu hnuaia in kun reng to zunia a han ti le a chona chuan tlang zakhum lu sei ho nen in rem na eng ma kan siam lo chu wangin tuna hian min kaltir la chatakin I in thla te ang u naw in dawa changai love a han ti le a ma se tlang zakhu ma chuan ni love tuna zong kan u naw te in ni to love phatsan tu ma in ni ka khwa hi in chwa san to lawanga in khomi puite lo thlen huna heta hian in lo ngak don ani a han ti tamaya chona chuan makti hmel fe hian engwangin nge kan khomi puite chu heta kan lo nga ngotang an ti a tlang zakhu ma chuan kala shil lo che u ni mo in khotlang wal kan ron tha kha chu in ril rulak pen na mai ani a thatu te kha iron zui don ti kan she sa veka chu wangin ka tlangwal tamjok te chu I om lo hlana in khwa run turin katira lom tu na ngat phei chuan in khwa chu mei wa pa chang hial to lawang mo keipo in do cheu hi ka du hleinem ma se kan mel malian berte in thurwal puita ka chuan ti lo thei lo din hmuna ka ding ta ni hi aron ti ta a pasal cha chona a tong le ma bok chuan lal chuan tlangwal te u kan Hmar pasal cha chon hoi tura te hi komchar lama khan ripa lo wa khung te u an khomi puite lo thlen ma chuan uluk tak khan lo en kol ro u ati tamaya ti chuan ngula te chu par bung khotlang wal ho chuan lal in komchara ripa chuan phuarsa in an khung ta a an mani phuar tu tlangwal te an kalson nu chuan pasal cha chona chuan tuna chuan keimani le keimani kan insat buan don chu ni maya kan che vela nam dang hawin min wa zuam don tak em tlang zakhu ma bum mai main kan om chule ati nang maya ngula chuan pachon lal khan ka pa kha a shetlat maya a ma in an lo in mel sha chin reng em ni a han ti a chona chuan ngula ipa hi pasal cha ani ka ti to a inu bor la changin asilai thlengin lal kuta ada veka nangma en kol kha a hnapui beranita ani par bunglal tlang zakhu male kan lal kam lo vakha u na wan ni a tun mal chuan khozol khwa a tlang zakhu mapa khovel thanga lal na hnuaya kan om china lom lu sei hawan lo len tak e mawang khan mar lam panin kan tol ta zela helaya hian om mun kan beng belta ani kan lal khovel thanga athi nu chuan tlang zakhu male kan lal kam lo vakhan a shanin khwa an din ta a khang hun lai thleng khan ipa hi pasal cha mi nga isan em ani reng thina lom a han ti a ngula chuan kapa hian engma min shil ngai hau lo maya tuna chuan dam takin kan in mule angem ti po shat vani su a han ti chuai rai maya chona chuan izam melo hei kan lathi em hleinem par bung tlangwal ho chuan kan khwa chu an vala to emo nianga zan in lama chuan an lo thleng man hau lawanga chu wangin zan khwa in ngai twa na hun kan nei alom alo ti sam e ta ngula chuan khodaya kan chan te kha an ladam e mang sumo an ti a chona chuan tun thleng chuan eng thom ma kan la shiat lo hi an lo ho ve mai tura ngai la manan ni lo sham be sei photang a han ti a ti chuan an pahnia an shiat tok lek chuan an phun ser renga
leng hon ar khwan hun vel thleng po chuan ngula te chuan khodai lama an thian biru te chanchin thalo an hriat zui lem lo awang chuan him takin an kholam panin an kal tur an ngaia zante alo reita ka chuan parbung khwa po chu a re deuh thap to a ngula te chu rip chunga khung an ni awang chuan tu ma in an ron ngai sak lem lova thamang lai ni awangin khwala chu ala thim cha em zui le ngala ngula te pahni chu zoite hian an tong renga lal in chung lama lal le upa te chu in thom bak chu hria tur engma a om lovani chutia ngoi renga an thutlai chuan thli alo thovuk vuk maya koron phezwai zwain khopui aron rita dur mai le ngula te chuan ruale thlipui thokdon ani ringin an hu phur lok hle mai le khonbol upale lal ina leng ve midang ho po chu in lama me cher nen an liam sang maya ngula chuan zoite hian pachon ruale thlipui hando han thak zong achak om viau lo mange a han ti a chona chuan kachak vak lo wangin chwa dan kong ka dap char ani hi an phuarna chekha atalpi thei mai lo mo ke zonga nge thangang mai a han ti a ngula chuan min phuarna hi atena ina fei ngang maya na bial shui ani nge rin om nichina tang to khan drip banga ka thei angin no bun tumin ka beya hei ka ban te po apil neng nung to mai mason na ero tamlo a han ti a khopui ri na sat em awang chuan an tong thom chu a khu hne viau maya chu wangin pasal tha chona chuan tun hi be tak hun lai takani thei top chu ang o a han ti a ti chuan an thei ang chuan an phuarna hri chu pheldan an ngai to ta a reingial an be hnu po chuan mason na alawa ngang maya ma se wa nei thak takin khopui ri le thli tho chu ala chun zom renga ro ero ala sur lo thung chutiang rei fe an be hnu chuan zanlai ar khwan hnu shet hian ngula chuan an phuarna hri chu atal pi thei ta hlau mai le chu vele fim khur takin an phuarna dangte chu an phel zunga a phel zo hnu chuan pasal tha chona an phuarna chu an phel sak le a ma se an rip siam chu an lo siam thangang maya a phuar khom na tela chu mer nang fezet zethi ani rewa ngula le pasal tha chona kut zung tang thi pheng phunga thi tha mewa an han be hnu chuan mishing leng tok vel chu an ti che thei ta hlau mai le an ti chat vele chuan dim te hian an chuaka lal in tianga chuan dingin thom an han ngai thawang wang phota thlipui ri le khopui ri bak sha tura omlo ta ka chuan chona chuan zoite hian zulbuk lama kan kalang aron ti a ngula chuan zulbuka enge kan ti ang a han ti a chona chuan min ron zui mai ro parbung khothleng hi chu ka hre chiang alom ti pa in akal ngala ngula po chuan zui ve ngalin zulbuk lampan chuan an kalta a kol phezwai zoi kara chuan an hmalam chu fia lo deuh tak hian aron lang le zau thina zulbuk tual an zuk thlen chuan zulbuk kota chuan meiling hi thli in alo chem dar nuai maya chona chuan zoite hian heta thing thunung pathum vel hi kan la anga khomong rama kan kaldon nia a han ti a ngula chuan kan silai te kha aron ti a chona chuan tuna chuan nun na apoi mo zok zolbu ka an silai da lak ngai na po omlo khopui ri na sasia a har to kan omange ikal thwai ti ang ti pa in zolbuk twala thingbung la lingwam ham mai chu an la a ngula po in pakhat la ve in khomong lam chu an panta a khomong lam an thlen thlak thleng chuan van nei thlak takin tuma nan mulo hlau maya ngula te chu khomong lamang hnuaya chuan an lut ta a an lu vele chuan pasal tha chona chuan hei thli atle vuk maya khwa hi kan halang ati ta phong maya ma sengula chuan kho hal em chu chi do nem ni a han ti a chona chuan chi e tuna hian kan khwa po akang ve mek mai the sin kan in do ta raw ani chuan a che thei ang bera in chwa hi a tha e tuma an thilem lawang ma se engi motal chu chan ve ro ase a han ti a chona bok chuan ma se hei me cher tur kan nei mi alawa kalo ngai to tel hau lawa a haron ti le a ngula chuan ke po kalo ngai to mi a hlei nem ma se in to ber kota da pan phau kha
ka hmu kha ka han la lok ange ti pa in khomong bera in ding lam chu apan ta nga la a han thlen chho chuan pawna dap lo in pho chu pathum vel hi an la a kal le mai atum lai chuan sum hmuna tangin uya lo bau ta vak mai le chu vele ngula chu man mo bak le in ramlama chuan atlan lut le ta nga la ui chuan aron ba uzui al renga ma se an van ne siamin anei tu te an thong har lo hlau thung ngo a alu thak le nu chuan ngula te chuan dap chu an han Khawthlir zunga mei cher tur pali lai siamin an siam zo chuan an thing thunung lak te chu da khomin na ro jing an han mut ta a reivak lawa chuan mei cher chu an sikai ta a an sitkai hnu chuan chona chuan hei thli atle la saboka akang du viau don ani ruwa hila ron sur mai lo se a tha ni mai in thum vela mei cher kan vom kayanga kan tlan chengal don nia a han ti a ti chuan mei cher chi eng hlo chungin kholam pan chuan an tlan chowa man hmo taka tlan chungin an mei cher ken te chu in chunga an han vom kai nola akan kai le kai lo po en mu man lovin khomong lampan bok chuan an tlan chele ta nga la khomong an thlen chuan an han hoi chho le a an tum ang nge in pathum chung di chu alo kang kai chan me ka thli athona sabok nen akang thadu viau don hian a lang le nga la chu vele chona chuan tuna chuan tlan ngal charila la deuh hlek kan thlen huna kan thlir don nia a han ti a ti chuan par bung kho hovin in kang an shiat ma in ngula te chu man hmo takin an tlan ta zar mai le par bung khwa changa hlavak lo par bung kholan theina lai an thlen chuan ngula te chuan ding mevin par bung kho kang mek chu an thlir dau maya khopui ri le kol phezwai kar a chuan par bung khomong lama in te chu kang sen zwai maya thli atam em awangin in dang aman kai chho zung le nga la par bung kholalin lungthulian lam run tura atlangwal tam jok alo tir to awangin par bung khotlang wal te chu anin dai lo na samaya khopui ri dur kar a chuan nu naw tap thom le tlangwal aw lo thom chu ari tel chwa maya chona chuan uluk taka par bung kho kang mek thlir pa chuan kan in do tak ta e tuna chuan min ron zui thei po an om lawang khwa kan lo hal ta kher chu avapoi mange o ka thin rim e matina lom mole aron ti chuak phong maya ngula chuan pachon kan khwa po kang ral vek to mai thesin kan in rul tok chi ani mai lom alo ti vata ma se pasal tha chuna chuan ka u naw te nge in le lo ka hal hi chu kadam chung in ka in thiam thei don lovani hi ma se thil thazok a thlen thei na tur pu ani ma na ti te kan kholam pani nikal thwai ti ang u naw te chap thom ka ngai thlak ring zongin karil ru ka thlak le hlau da ange a han ti a ti chuan lungthulian lampani nan kal ta nga la thuiwak lawan kal hnu chuan ru aron sur chan tamaya chona chuan henglai ram hi zong kabel ve viau maya ma se mei cher om lova ram palai lenga wa zong tha a he lutuk dona kong ru pa ngai lama ikal ti ang aron ti a ti chuan kong ru pa ngai lama an kal ta a par bung le lungthulian in kalpo na kong lam chu an va thlenga ruwa la chu asur na sa deuh maya kong ru an va thlen meu chuan an mei cherken po mit vek to a kol phezwai chu kal kong chin en nan an hmangani bera man hmo taka an kal mop lai chuan ngula chuan par bung khwa chu an van nei mang take a khopumina kang man don lovani mo an ti a chona chuan kang man don lovani kha tlang zakhu ma chuan min tha achak zek to don ani alo ti vata ngula chuan min ron zui mai lawang mo a han ti a chona chuan zui love tuna chuan an khwa kan hala wangin an boi tok via wang ikal thwai ti ang ati a tlan deuh hlok chung chuan an kholam chu an pan ta zela an kholama an chung te ngai to anat em awang chuan ngula te chu chol lovin zan khowarin an culture chara atu jing fere san vela chuan an kho zaw chu an lut hlol maya zaw chu are hian are tlok maya
ngula teril cham le chaw to box si chuan thlam om ma sa apiang a chuan ei turan han dap kwal ngal rok roka an van ne siamin thlam pakhata chuan bu fai chum lo an pahnian ei tok ai tam lo omin an han chum ngal sok soka so me po siam lem lo chuan an cho chum a min vele thur chuakin tuinen an beng ton maya puar el eva an ei nu in an kholam panin an kal le ta a an mel malamin an lo mu masakan lawa wangin kongpa ngaya po kal lovin ngonwaya changin an kholam chu an panta a man mo taka kal zelin tlailam beliang mun hun vela chuan an khodai chu an thleng ta a film khur taka kholam panakalin an khochung chiang taka alan the na hmuna chang chuan khwa chu an han thlir wanga an rin ange in khwa in tam tak chu alo kang cheveka khomi puiti ero lal muala an lo khal khom vek thunga chona chuan uluk taka khochung lam thlir pa chuan kan tlang walte pon ngam an man khom vek ani so engza tak thi angmo aron ti a ngula chuan zamuanga te mel om ka mu hau lo khwa an lud lo ani nge yang a han ti a chona chuan an la lu lo chuan khoya emo an birunge anga kan pani chau la chuan kan khomi te hi kan chan zo hau don lova an omna kan zon hu anga yani alo ti a chutia tong mek lai chuan khochung lama silai puak ta dur mai le ngula te chu lau thong takin an hoi phei nga la lung thulian khomi pui zong chu an lo ding thup maya ngula chuan khwa an chwa san to don ani so a han ti a chona chuan naw noi ne nan ni a an kal chak thei hau don lovani kan thian te kha kan mu nge an nga ya nia ho te nang khomong lama tangin local la ke kholu lama tangin an bi ruk na tur om zong te ang tui khur venga kan in ngak don nia kan khomi te hi parbung khwa an lu ma nge ya kan chan chwa man an nga ya ni a han ti a ti chuan ngula chu parbung khwa an kalpui an thian te zong turin khomong lama akala pasal cha chona ero kholu lama akal thunga bung som ni parukna atop le ta e min lo view sak tu te min lo like saka min lo share sak zel turin kan ron ngen chewa min la subscribe lo te po min lo subscribe vele zel don nia